Chibai leve kule tunchuma chuan New Year New You the episode American Horror Series Into the Dark mi lak chwa kan clear how don ani atira chuan mei chi thi to ruang chu swimming pool a run langin chuta thil thleng le athi dan te chu alang zoi zoya ti chuan TV a deniali chu ron langin cocktail brand pakhat very vegetables ti chu TV a ron faka chu video chu now to Alexis le anaw chuan an lo thlir meka anaw chuan phur taka en lai chuan Alexis chuan ngoi ringin a thlira Alexis chuan video chu offin no pang chuan Danieli do zia chu alo soi khuma Alexis chuan ti topin Alexis le Danieli chuan New Year Eve an man tur chu no pang chuan athi ka ne rin thua shila Alexis le Danieli chu high school kal don thinin ma se kumaral zela anum shangta ni Alexis le Danieli chu film sang chang donin acting award te andon thua shila no pang chuan lem chana ban san chan chu amai serwang ani emtia zotin Alexis biang dinglama chuan sera oma Alexis chuan ai tia changin thildang te du wang zo kani ti na changa Alexis chu hoin light han on chuan a eng theilawa fuse box check tur chuan chawin light churun eng le ngala achuk le chuan thom shain tuma mulo chuan akal son le a Alexis te thian za ho thlak chu banga ain tarani Alexis chu chauka kalin New Year Eve an man tura tan chuan in pwa cha a chumi nu chuan bathroom in wal turina lut le a Danieli IG account te chu check in mi nan du zia te chu mu a Alexis chuan dar thlanga dingin amai ser chu ena achan te pani Keila le Chloe chu kara lokalin ruasurna satwang chuan Keila chuan engma mu tha theilawa Danieli ho sak to zia te chu soin Keila chuan zanina amutur po azam thua soya reilote nuwa Keila kar chu chiain ruasurna satak noya chuan ke in Alexis ina chuan kalta a an thlen chuan in kom ngalin chaukan oma Keila chuan Danieli kan ngak don emtia zotin Alexis chuan alokal lawanga ti a Chloe chuan ring lovin alokalang ati thunga living room a chuan Danieli hlotlin dante milar tak Leonardo DiCaprio achwa pui thoten soya Chloe chuan TV show anei ve wat tur thu soin Alexis chuan kan siang chu ti na changa an pathum chuan in mel kwalin an re ta thapa Keila chuan an boruak ti zanan balloon ha mang uti in an hamlai chuan Alexis chuan college kallaya alon lak rul nan hostess na adil tho soya Chloe chuan Danieli lo zat soin thlatin dollar noi ni dona lak lu tho soya ache na in po adu thu sa mang chin ngei ni in hosa zel tur le lar zel tur chuan do saka kong khar chu ron ri thutin Chloe chuan pan ngala Keila chu zamin in ring em ti in Alexis chuan zotin otin changa Chloe chuan han hon chuan Danieli chu lo lotin Danieli chuan Chloe chu alo loma party na somve wang chuan Alexis ne na lom thu soin living room a chuan an kalta a Danieli chuan a chante chu thil pek pe in thil holam te ni thu soya an hun man cha ring na tura du thu soin camera chu la chwaka kha chu la hawin Alexis chu anui lui sham shamani dinaran bua sei lain Danieli chuan hun thol in siama anun chu tlem atha ka du thu soin na chuan pressure tam taka siam wangin anun pa ngai le tle chak tho soi buka chuti lai chuan Alexis chu lo in zain bathroom a chuan akal ngala aliam te chu cylinder thlanga chuan in ena dar thlang chu nekin ake ta ni dinara nei lain Danieli chuan kumthar lo om tur lom nan an lotlin na theu chu in shil to nang uti in rotnan siama Keilai chuan bulatana bengong no pang ain kol thole thataka thanlen thu soin Danieli chuan itiro pui hle mayati a Chloe chuan ron chun zomin fiam thopa chuan ama intilhum lawa hunhar sale anu dam lo na te chu apal tlang thei ni ti in bial pala nei lo thote soya Danieli ti lo chunui vekin Danieli chuan Chloe nat zia chu shain atana omring tho soya Alexis hunani chuan in thirna tam taka nei thole lotlin na soitura nei lo tho soin a lotlin wat tur tho soya Danieli chuan soizomin anin lompui tlang hle a katan khelai chuan Danieli chuan Keila love life chu zotin bialno Frankie anei thole anom dun chep tho soya Danieli chuan loti topin phone la chwaka Keila chu recording
khowela thil thleng tam tak chu thla ka du thu soin Danieli chuan ti buai le a khovel lam thil soi vak lo tur le viewers ten an nin a hlau tho shila a love life chu soizok tur chuan thuron pe in a record chun zom le ta a kilai zo chuan Chloe chu record ve in Alexis record ve tum chuan a du lawa Danieli chuan anuna abe seile a thil tum chu soilui ti ratuma an record don chuan a phone chu paisaka midang chuan mak ti hle in check ron tla in light chu thim ta ngala Alexis chuan fuse box check tur chuan a chho sana a han thlen chuan light chu a eng hala Danieli mu chuan phuzokin a thil ti wang khan Danieli chuan ngai damadira a thian thaber ani thole angai tu a thin ziate midang ai poa a shat ma sak ber thote cho shilta a an ruma chuan letle watin kumthar ani chep to a lim takin ruma chuan an lama chumi hnuwa never I have ever la chu playing champagne an in pa a mi pa mutpui chungchang ti soin Chloe chuan an zinga chuan celebrity mutpui anom to empty nan zota Danieli chu en thapin a in tur chu la a atong to ti na ni midang chuan celebrity chu tunge ni ti an hrichak hle a mase Danieli chuan intiam kamna assign banga asoi theilo tho shilin electric car manga clue pe in Elon Musk ani Chloe le Kayla chuan oilovin Alexis chu ngoi ringa Chloe chuan sha chian han tum chuan Danieli chuan a soidu to lawa Danieli du thlanna chu za saka thatho Kayla chuan soin game nga ya letleng oti a Alexis chu thinrimin game chu Danieli khelani lautin aron awa Danieli chuan Elon Musk ne nan hun mandan soin Alexis chuan mi hur noti a Chloe le Kayla chuan ti top tumin mase Alexis chu athinrim le a Alexis chuan me cheno pang du takha tunge museta in tha pha ta ti na zota re thapin Danieli chu achhuaka Alexis chuan umzuin in tora pele a Danieli chu an thia hnui Kelsey museta ama wanga tuk vera zwang chhuaka in thatta ne kumtharin channan minute somchia to in hun chhar pa chuan Danieli chu champagne in alei hu veka dar som panirik chuan Kayla le Chloe chuan cheron line Danieli chon thlunga Alexis chuan video line Danieli fans te bula an thuruk te nom tak chu puan zar tumta a Danieli chu mi mu si ching ni in Chloe chu thawi tia koin Kayla chu lesbian male chhia ti na soi thin bok chu mai ba ka an thian hui Kelsey po Danieli wanga in thatani tho Alexis chuan a soi chuak ta veka mi mu si ching ani wangin tuna china tuma fui ve to lo turin Danieli chu atita shepa athil ti zongjong chu camera ma soi chuak turati in Danieli han tong chuan thon thu dang da soi ta zoka a thon thu phwa chu pa soi zo chuan Alexis chuan dot mai ni ti in phone chu paya bathroom a kalin Danieli thilpek le dar thlang ke them chola a ronlet le in chung thilpek ti chu Danieli maya chuan noin asam chu dar thlang them mang chuan atan saka Kayla chuan Alexis chu ti top tumin mase omzia theilo Kayla chu thlaphang takin bathroom a kala Alexis chuan zuin Danieli le Chloe chon kalsana Danieli chuan Chloe chu chwa tura lo thlemin athil lo ti to a chuan ngai damadila bathroom chunga Kayla chuan Frankie Colin an kar chat wanga heta zana man thu thirin Frankie ron try tumpo chuan du lawa pona chuakin Alexis chuan lo nga ka hetiang thleng akal abe sei lo thole Danieli chu ti thai ringo tan tum thu soin Danieli an chem dan chu nuama ti lo tho Kayla chuan a soya Alexis chuan athil lo ti to wang chuan a phu tok reng ani ati a living room a Danieli chuan helai muna local chan tak chu a channel pakhata Chloe momo wang nia shilin Los Angeles sakal puya chuan a som boka mase chu mi ma chuan until ton mek chu chin filangai tho Chloe chu shilin a oi ta veka Alexis le Kayla chu ron letin Chloe chuan Danieli alo chwa chun mu a Chloe chuan hrui chu ati tai ringot thu soin Alexis chuan thudik chu kan la she thawang tin a volai chuan Danieli chuan namlet thutin Chloe chuan hnunglam atrin Kayla chu lo kwa beta Alexis chu alu chhuata soin engma shelvina omta a Alexis le Kaylan har chuan steam room a an lo ka nana chuti lai chuan Danieli chuan a mai lo tifaya Kayla chu thinrimin an chunga thil thlenga chuan Alexis chu amo pu veka Frankie chuan Kayla ron callin Danieli chuan a phone chu drawara a thu ruk saka Chloe chuan engtiarenge steam room a kan khungdon ti in azota Danieli chuan an thi ma tia changin an thi nuwa police kawin an accident in kan soidon nya ti a Chloe chuan tira chuan pom lovin anuwa chuan a pom veta a steam room a chuan Kayla le Alexis chu an chawdun to hle a Kayla chuan zubur muin dar thlang chu vokke a Danieli le Chloe chuan thom shain
chemte ne nan tlan phing hala va muman lo chuan Alexis le Kayla chu an lo tlan chuak manani Alexis le Kayla chuan garage panin hontum chuan thei to pan chua an hon ma chuan Chloe le Daniali chu an bula ron thleng manin Kayla chuan Chloe chu apet lo a Alexis ne chuan tlan chinghalin closet a chuan an biruta a Alexis chuan room a phone line police call angai thu asoya in noya Kayla chu chuksan ta a Chloe chuan midang en turin in chunga chawa Kayla omna room chu thlengin Kayla chu closet atang chuan lo chuaka Alexis om lo thu lo shilin Chloe chu Daniali bumna lakata chu chuaka annun pa ngai let le tur chuan soma Chloe chuan du lo thu soin Kayli ban chu potin Kayli chuan Chloe chu nek pala Chloe chuan nek letin Kayla chu alu to palina thita a Chloe chuan a thil ti chu oi thelawin light chu ron thema Alexis chuan a phone zon pa chuan Daniali thom chu shain dumbbell chu lai na biru a Daniali chu ron lutin Alexis se zon lai chuan a chut hlu topa Alexis si tlan chia ta tum lai chuan a ke aron wanin chemte chuan a zaita a tupa chuan awakina topa chuan a tlan chi theita shama inchung han thlen chuan Kayla thi chu muina tlan chile ngala chauka kalin a keliam chu tawelin a tuama Chloe chu trap chungin in hnuai chuan a chuka Kayla a tha pal tho soya Daniali chuan hnemin an ti lai chu kong khari chuan ron ti puain an va pan naya pi phola tanga enin Frankie lo ni Alexis chuan Frankie chu lo huin omzia to lo Daniali le Chloe chu pa ngai taka lo min Frankie chun lo tira Daniali chuan lo kwa in Kayla mangai zia te chu shila Frankie chu chauka a shwai lutin Chloe chu living room a let le a Daniali chuan Frankie chu beboy charcharin Chloe chu chemte ne na ron leta ti chuan Frankie chu vitin an thatta ni Alexis chuan lo muin inchunga tlan chhole tanghala Daniali chuan Chloe thil ti chu lo fakin inchunga chuan Alexis chuan akena boy puilai chuan golf tiang chu muin lapa chuan a chuak ta a Daniali le Chloe ron chho chu muin golf tiang chu Daniali ma a han vai vir chuan Daniali chu lo indangin Chloe maya chuan a fu ta zoka Chloe chu lum thlain a thita a Daniali chuan Alexis ke a chuan manin golf tiang chunin chu a Daniali chuan lak sakin Alexis room a lutin a biruta a Alexis chuan dar thlang te chu ti chha te tumlai chuan Daniali chuan kongkhar chu ron hongin Kelsey laka thel ti chu asoi chwa mai lo tur thole aming thatna te chu ati mel hem lo tur tho soya Alexis chuan Daniali chu pet luin an pani chuan anin buana Alexis chuan anun ti chitu ti in Daniali chu ikhonga ithak le mai ti a Alexis chu tukver lampana tlan chia in Daniali chuan a umzuya Alexis chu rek vakin tukver chu tikhi a Alexis chuan sharingin Daniali chu swaletin akauki a chuan a thama Daniali chu tukvera chuan paithla in athita a Alexis chu dar thlanga in enin amel siam thatpa chuan an nuita saka Alexis chu YouTube channel a ron langle in dot mang chuan thil thlendan chu soya Daniali chuan Kayla chu kopui thazok amamo thu shilin Kayla thinrim chuan midang chu athat ta vekani ati a Alexis chu trapderin anhuwa chuan DIY paper spray siam dan soin Daniali din mun chu alwa lan ta ni khati zong kha he movie kan thlir ho tur chu ni e